Alex chu voile khata account zong chu awak vek ani ti a khuak thuta chu tu ti nge ala khoi mai lowa ma se bank ka thokten an soidan chuan he poisa zong withdraw chuak vek tu le mundanga transfer tu vek hi nangma thawini chu wang chuan nangma ni account hi khoi me lo ti chiang mo tin an lo zota Alex chuan tukina ka check na nun bek ha chuan engkem la thaveka chuan ni leng in kam buaya ka account chu ka khoi lo khem mathia ma se bank lama thokte chuan kan system ina hmudan chuan nangma ti nge ani I o nge in he transfer zong hi siam vek boka ti chuan kan system chuan I mai te po I thalak te po nangma che ni a hmu ni ati ve tlat mai box sia Alex chuan inti nge chu ni thei inti nge ni thei ti ngot mai chungai tua a phone chu chuata vom thuai maya sofa chuan beidong tak chuan a thun no mai chuta flora chuan ngati nge a ron tia a ron ngai vena chuta Alex chuan ka account zong a ruak vek poisa eng maum to lo transfer to moina ron tia min hack tu kan tong ani tunge ni theyang ka khathiam lo a to pa enrichment ti in zia ka chu bak chu eng ma thil dang in zia ka lo atia Gideon chuan Alex hena chuan Alex lungai ma da che tun ma a thei taka mane dam kho chuak tu ka kan train na chan che kha hetiang hun hi ila tongang ti kan rin wang ania ke niang me poimo te hi chu mela ma kan nga wangin kan malam huna enge thleng don hi kan khelok sa lawa chu wang chuan eng polo thleng se ma chon thiam thei tu ka lo in bua se hi kan ti tur chu ni ti chuan khai lo in bua se na zong le training ilo lak zong kha alo thoni na tham gal lova tuna hian atakin imang tong kai don angin ngai mai la chu tiang zong chuan ngai to te atia Alex chuan nia adikalom ma se he na tong hianin kan chu phota nga yang he na hiam po supply om lo chuan om nat la ka ni lo kan man ro ta po hi man thei don chuang lo atia Ivon chuan rang takin ka in lama kanom theyang chu I nang hi chuan ke in chuan lian lem lova son kan po chang kang vak lova ma se tunge he thil hi ti tu ti kan chui chua chung zong te chu ka in lama kanin son phei theyang chu alo thia Christopher chuan nia thongot takang kanin puitlang theinga ti chuan he thil hi tu ti nge ti kan chui chuak thei nge yang alo ti ve bok ole du than tur dang an nei tak sirowa chuan Ivon omna hmuna in son mai tur chuan anin siam tanta Ivon hian in chu lian vak lo ti tak nangin an zawaya khosak theina tur chu ni ve tho maya Ivon ipa hi Baltimore sum dong lian tak mai nia tunma chuna pa hnoya thok ve thina ma se mania independent daka om khana du ve wangin amain na zonga chutiang chuna in chom vea a hlotling chho phiana ama polin in depo anei ve ta tuna an kalna tur mun hi chu ni ti chuan motor pahnia anin khungleng to ka Ivon inom na lampang chun pan tawang wanga Alex chuan Ivon chu amel khretna lagai da tuklo ma se anin kom ngai viau to a khoya ngen in omna alo la khami lo chu ain thiam lo le ling zo ka ti chuan le aul som zong in sei mai la Ivon ni in omna hmun an va thlen chuan a hmun alo moi na lo nuam khop mai abulvel ko tual zol zau nuam tak mai lo neya a in po chu tiang in ate chelem lo alo lian khop mai Mr. Ken stock phe ka chuan ka ina lian lo itia he tiang ang in ro pui te chu ke ne chu chuan kan nei phavel he na male ti na nui deu hak haka a chungan lu ta Ivon chuan ka ina hian bedroom pali ba om lova bedroom pakhata hian Alex nu le pa te hi om se ti chuan pakhata hian Ken stock le Louis om ta se ti chuan pakhat le a Alex le Christopher chuan pakhata ke ka om ve thonga tian chuan in kan khosano no theyang chu mo an tia Alex chuan te rang mai kan chungai thatna kan lom hle mai atia Ken stock chuan idu pho chuan in poi kan chei thwa sak don chenia ka thiam ve zong lom alo ti Marcel Louis chuan Alex te in kan chei that tum khan an duang in kan ti chi alawa chu wang chuan tuna po hianin a fu lowang ti va lom ve mole ti na kan ni do sanga ma second stock chuan kha tiang kha chu thleng to lawang
tuần trung mà chuan anh này tu ta tu ta năng tất kinh cắn thì tỏ đó nè atia Yvonne chuan cả văn lom vậy ô mà sao cái tiệm bùi mấy mấy chú tiếng cái tiếng khi các bông ai xuống lâu nè nắng mà nè hết tiếng cái trầm bùi chú hi cái lom nó thuộc dọc ati Ken stock chuan nè xoay được chia cái bom mi tới trầm bùi nuông cái tiếng zong anh nè chú vàng chuan thiếu đắng thiềm cái này về vác lâu vangin mi te in han chei that saka han siam vel te hi nuam ka tia chu min phal sak thei chong ka lom ngo tang athia an bo wak ton chorit viau ma se anin mangai tlan na le an du sak tlan na chuan bo wak chu siam nuam ve le mai zel ti chuan khuwa lo tlai zela mani boi boi nam buai hlama alek support chuan khoya nge poisa chu kalzo tu te nge lak sak tu chu ti chui chua tumin a laptop chu ona a theyang ang chuan han chuya in pui le the vak ani lo wangin bidang hopo an mani hom lama kalin mani boi boi chonam boi hloma hetila hian Christopher chu Yvonne ro ma han kalin engenga mo han sei puya Yvonne nena chuan a kanin thian thada chu gai lo vio mai theya chu sei lo ka khiat na kha lo zui le boka ma se chu chung chuan ka chungai ngil nei nai lan ti ga theiba top in ka khiat na ka nei le theina an tem puya chu wang chuan chunga hin lom thu sei tu tam tak ka nei ni atia Yvonne chuan a lom thu sei ngai theinem thian kan ni to chuan thian te tan chuan eng po kan ti mai nyang chu atia Christopher chuan thian zo mo thian lo do po ni se enge apoina a omem a han ti chawa Christopher tong chuan mai nei dew nei ti Yvonne hian a khia ma se Yvonne hian Christopher chu han en thina a mel tha atia tun ma tongin amita lo la sa ve deuh boka tin Alex laka be seina nei tak lo nu pe kha chuan Christopher laka hian a thinlung lo pel hle te po ani mai thei Christopher chuan Yvonne mit meng le om dan chu khretin zoi te chuan zanin chu helai hin kalo mu ve thei mai ngam le a han tia le minamit chu a han meng zim dewa chuta Yvonne chuan a I du thu ni mai lom I du ni te chuan lo mut ve chu nge poina atita Christopher chuan ani mo tin asam chu a han chu saka dikta ka soi chuan ka khriat na ka nei le te mo nei le lo mo tuna khri chuan ka thinlunga hian nangma hi lian khop mai atia photum chuan han om naya Yvonne chuan kalome ma se khriat nei nei le huna tuna ingai to nang kha ingai to to lawang ti chu ka hlau khop mai tuna chuan I khriat nei la nei le kim lova I khriat nei nei le tak tak huna chuan min thla thlam le si nge han tia chutiang chu thleng lawang tin khum lama chuan a han no pheya ti chuan in fop turin an han om hnaya ma se chuti lai tak chuan flora kha a local hlok maya en po en lem lo chuan kongka chu ron honga Yvonne enga tinge I coffee machine khu aman theilo em ni a ron tia kongka ron hon pa khan a ron en lo wangin le pon lampang a hoi pa de wangin Christopher chu en tin tin mo khum hnuai lama chuan a bi ro thei ham Yvonne chuan lai ang rang tak chuan a nia kan coffee machine kha chu aman theilo kapui na min le sakani wangin han pai ring wa chu ka ui ve dewa kapu khriat rangnan ka hung ve mai ni kha coffee in duam ni mudon ate ngatinge an tia flora chuan a indu lem lo ve naktuk lama an indu don sia chu wang chuan a man thayem ti kan test vel mole a coffee machine te chu in nei lo ni te chuan kan le thei tho lom a han tia ma se Yvonne chuan angai lo ve ke ma wanga in sen va kha ka du lem lo nia atia Christopher July ang rang tak chuan a oma ma se flora chuan aman chuak lo hlawa flora po chu chokalama chuan a let vele tamaya hetila hian enrichment building lama chuan Lincoln le Justin chuan paper pakhat hi an lo sam nop maya chu paper chu inge kan ti chuan Alexa poisa dongjong an chu sak vel khami inzia na khania Lincoln chuan a try kan che tha chozel lo ne tiang ani chuan gai lo te chungin Alexa chu kan ti chevek thei do ne atia rom pakhata chuan Todrick le Riley po an lo ti ve Todrick chuan
kan khriat du ka zo chuak man tre ba sin male Lincoln khalo ka lo sirang chuan ka zo chuak man tu ania atia rai li chuan ningot mai Lincoln te pan hi hian ke ni pan hi min da phang deuh tan riam in ka khia chu wang chuan ako kin inga mo security tu kan ngai ven ve ngai ni ani lo chuan na kin lo ka min mamo lo nga min la thlau thama yang tin an mani buai buai chuan an lo buai ve khop mai chuta Lincoln chuan anau te chu ko khoma le tuna chuan kan buai na chu chin fel to khat ani to a ti chuan a top lampang kan thleng don ta atia rai li chuan engineer kan min man te so kan ti don atia Lincoln chuan so chu chin fel dan o mang tin tuai mo hian phone a man zon ho chuan ti khan kan chin fel ani mai tuna tonga gai lo te a chuan an ni pan hi chu ngai tua angai to lawang atia to dik chuan kapu an ni pan hi so kan ti hlum rengo don em ni nakin zela man tong kai du na kan la nei zok mai theisin uluk zokin han ngai to tai la nungdamin la dai la ti chuan engma an ti thei chuang lo boka ti chuan man tong kai du hun kan la nei huna tong kai takin kan mang zok don unia an tia Lincoln chungoi wangwanga an thu sei chu adikna chin te po be tho mai ma se he tianga kan kol gai ngot chuan nakina kan la buai pha thei don kan kol don ani si chuan helai mun ni lo mun him zok kan zona ngai don sin atia gai ri chuan mun him zok chom thayang kan phuak betanga ro ma kan danga ti chuan ei tu kan penga athi lo to kin kan danga ti chuan kan mamo huna tak man tong kai na alo om huna kan foi chuak theile mai don alom atia ma se Lincoln chuan chu tha ti te chiam lo chu tianga kan khung ringa chuan tlan chua theina chance te pon la nei don sin atia to dik chuan idea thade umai on nei ta ti dang ka khria an khriat na zong zong hi kan no kai thei chuan kan du in kan control thei dona khoya po lokalin lo chuak pal poni se kan ta na mi hlom an ni thei to don lova chu wang chuan an khriat na hi kan ti bo ngai ni atia chu tiang ang khriat na ti bu theina dam doi chu in nei am ni an thia rai li chuan kapu kan nei chi alawa ma sti dan chu om thei ka ring super soldier te pokon siam chuak thei nei lom ni chu wang chuan an khriat na ti bo theina tu dam doi engam tak chu kan siam chuak thei nge nge yang a ron ti chuak ta Lincoln chu ngoi wangwanga chu nganau te panni chu han hial ngot chu du bik lova a chan chu nakina ala man tong kai tu thei takin an ngai dan chu han lak de ve te po tha ati ni in alang ti chuan rai le ne la chuan a tha dam doi chu siam chua dan lo ngai to ula ama ko chu in siam chuak thei lo nei chuan ke man kanau dang te ka boi pui ti dona chu in hial thei lawang atita an khriat na no ga vek na dam doi an siam chuak thei lo nei chuan Lincoln chuan Stevie le Mark te chu ti hlum mai aduni ma se tu na khri chuan anau te pan hi nge nangin a han ngai chang ve le khri phot ani Alex chu amut po tui theilo amu manglama nen a kauna poisa zong zong bo vek chu amu reng maya jingma taka a hara amut thei to lo wangin a laptop chu han honga a buina ber mai chu entin nge a computer zong zong chu a to vek thei power supply a to veka a computer scot la kha na thok thei ta box wi lawa lelama chuan a call ho khala nung thei sirang chuan entin tin ama poisa dang la tho chua dan chu mai theya ma se call zong zong a thi ta mak box si apa so yangin rai thei ta ka bulton le po chu du ma se tun ma te kha chuan training na khania ma se tun chu training ani to lova a tak ani towa klemin har sa ti deu tin boi thak ber me chu tianga bulton le top ri ngo tai chuan tunge chu tianga thil ti tu chu ti chui chua tel ha poi mo ni chu chui chua tel si lo chuan bulton thale poni se nakin loka kha me khring khan a gon la be le chat don ti na nia chu wang chu na khret chuang nge yangai ni uluk takina han ngai tu ngia la heng thil zong zong hi tu ti nge niang ti na ngai tua tun nai waya anuna thil thleng ana sakhop mai Stevie nen in thena chumi ma chuan kai ri nen an mudun boka chumi nu fea Yvonne nen anin ka bo om le a voi le khata Yvonne chuan na ta thuta
tuna an thiampa Christopher lama a thinlunga pele ta zoka anu le paten lo lang hlula anu chuan Justin chu apa Gideon a fa tak tak ani lo thu le apa Gideon a chu alorin omlo san ve zewani ti thu te a khil le a chung thila khriat zong zong chu han ngai tu chuan nga tinge mo voi le khata rualin hetiang thomak pui hi ka chunga thlen le atia mi pahni khat ro man na vek anianga ati hia lani engponi che a chiat na bur tran na chu Scott khane a computer Scott Khan a bank account zong engkim a khoi thei veka chu wang chuan a poisa zong hundanga transfer thei tu chu Scott chu ni Scott chu tuimo tak chuan alo hack ani lo pon alo ti chia ani theya heng zong mo photo chui chua thei dan tu all sam ber chu a computer Scott chia siam that le chu ni ti chuan a chui le thei nga tuin nge chu tiang thil chu lo ti kha all sam takina chui le thei don ani ma su boi thlak lai chu to na chuan a computer chu a chetlat sia siam that tumin thei to pin a laptop atong chuan a han be le a enga mo thil fel lo mem ni ti te a han chui chianga hu phom veo ma se Alexa chuan ka siam thei ni chuan engwangin nge a chelai chu ka chui chua thei lawang heng zong hi ke ma siam chua vek ani lom ni tin atum a ru khop mai asi Alexa chuan a computer siam that tum chuan thei to pa han chua ama sobeka chuan hell ti kharing lelani hell chu O'Reillyan a computer ti chetu ka ta na a siam chua computer ve tho kha nia kha khan a computer chu a hack ni na nga ya a hanin ngai to chianga Stevie chu omsrang chuan te ta na khadeu tu ma se an hnuai an thok tam takan oma thlalo tharanga an hlo pek te lo ngai nga tuna a bank account na cheng khat ma box si lawa Stevie tel lo chuan eng ma lo ni tak lo ani ti te chu ai ngai to chuak te pom maya ama khan training te kala ve boka ma se kha training chung zong khan Stevie nen anin to na wangin har sat na te po Stevie wangin a paltlang chobe zela tuna chuan Stevie telvin har sat na a paltlang ngai ve ta chutia beidong angreng taka a omlai chuan a hnung atang chuan trompui nga yem tin Ivan chu alo kalta Alexa chuan beidong tak chuan min trompui thei ngem po ka chiang chi alawa ka computer hi siam thatangai ma se siam thatang ka thiam chi alo ni atia Ivan chuan i phal chuan khoi mo kan lo en ve nge atia an en deuh wangwanga chutia minute chan ve la han ngoi tak wangwang hnu chuan a englo ni hi i computer hack tu te hin thiam hle mai hei i man chuami lo na turin helai hian hetiang hian an tia tin a ko mu ta zung mai Alexa chuan chu a khriatin makatia Ivan chuan a hack tu te chu man chuak thailo ma se an hack theina chan le Alexa computer an ti buai dan te chu a han khil fia zunga Alexa chuan makti takin engtin nge hetiang te hi lo thiam atia Ivan chuan engtin vak ni lo ve hetiang lampang hi chu ka tuina ni ve khma tin a chang maya Alexa chuan Ivan chu arin idea alo thiam awangin angai dan te po a thlak le ta dewa engponi se Ivan thil pakhat ka zo thei chengem mak pomin ti mai theya atia Ivan chuan nang te chu engtik lai pon i che mak thin lom min han zo ta che atia Alexa chuan Christopher nen hian engte thuing kal to tina zo ta lol mai Ivan chuan thudik tak han soi vek po tul ni na khelawa chulova an thiam pa Christopher chu a khriat na zong ala nei let le lem lo boka chu wang chuan he boina hi apun lun zonga omlo nan Ivan hian buwa kaltiu ram atuma Alexa hena chuan he kangko sa ho veka in khata kan cheng howa engtia thuinga kangkal to ti te chu i khave vek thawang chu sevak tu om hleinem ba ka hun rei pokan lamang ho lova chutianga thil thleng om vak man lo antia chutia lai angreng deuh taka anom lai chuan an computer Scott chuan tong chuak ta fiat lo le chiang lo deuh tak chuan Ivan Alex tin a kon tong chuak ta Alexa chuan Scott ilo thale ta kavan lom tak em atia Ivan hena chuan nange min trompui lo la chuan hetiang hena kon tha chuak le mi lawang atia
ti chuan Scott chu an tong chuak le a Alex ka system hi tuya moinan hekaniang thilangai hliang ka hmuwa ain update thei me lo eng tilnge thangta po ka kha thei lo ti chuan khoyang e midang ho hin om atia Alex chuan midang chu kan thae ma se Stevie ngau kan zinga om ve to lova khoyang e om kan kha to lo ni atia chuta Scott chuan Stevie om na chu a han zong hal vat vata minute gai lo te chung chuan map hi a kon langa Stevie om na mun chu a kon eng ta wa mai Alex hian Stevie chu bazon chuale atum po ni mai thei heti lai hian Stevie an man na huna chuan Todrick le Riley po chu enge an ma bak zel anum dan tu Railin an lo boi khop mai Riley chuan kan hun man dan hi ka ngai tuwa kan che fu lo don nin ka khatlat super soldier ka kan hlo chama ti chuan ang tin tin mo thi na lakata kan him thei khama ma se tu na hei Mr. Lincoln nen kan ngai darin ang le to lova amitang te en kol zui tu dan le kan en kol zui tu dan ang lo boka tuna hian a chan che zo ka kan om ton mek nin ka khia athia to dik chuan chu dik chia ke ma ni hian ma kan la ka ke ma ni na kan din ve hi ngai to in ka khia mi thun huai kan om ring ngot chuan na kin loka awan doi zo kan la ni don a kon ti ve boka chu ti lai tak chuan Riley computer siam ve tho hel khan emergency thilpoi mo tak mai seidu ka nei a kon tia ma se Riley chuan ngoi ro hel kan la boi khi tuna chuan kan om zel dan tu kan rel khilangai a kon tia ma se hel chuan emergency ni apoi mo lutuk kan om na lai mun hi tue moi na kon chui tat maya tuna hian kan om na lai mun chu kon chin chia chat tunge ani ka kha thei lawa ma se lan dan chuan tu te na mo kan om na mun hi chuin min ron bei an tu mani mai thei chu ka kan report ani ye a kon ti ta Riley chuan chutia kon chui zui tu te chu tunge an ni a ring thiam ngal maya ma se fin fianai ro ama mo don hel hena chuan tu te ngen ni han chui le beng hal vatte anom na mun chui chu ngalang che atia ma se computer hel chuan ka chui le ve thei tat lo a chan chu min block tat maya kanom na mun hin ron chin chia ti che ka kha thei atia Riley chuan tu dang an ne lawang Alex Ambrose la thawaniang inga tinge mo ani hi a beidon thei mi lo ni rang takin Lincoln hena kan swing halangai ni atia ma se Lincoln hena va sui tu ni chu an du lo ve ve an laka Lincoln chu alung oi vak lo lai ani nge wangin ava khil tu zok ni chun du lova Riley chuan nang man va khil la thang ati ma se Todrick chuan ni lo ve nang man va khil zok la ipu lom atia Riley chuan ke hi ipu ka ni chuan Lincoln phei chu ipu wang ni chu wang chuan ka thun he lo la nang ma zokin va khil mai te ati Todrick chuan chu ti ngai ti tur bi kanom lo thok ho vek lom kan ni tin a kon hial ve le a chu tia anin hial boi lai chuan Lincoln chu a kon lu ta hol mai nang ni pan hi yan an thil ngai lo soi eng moment khil du chu an soi hal teu atia Riley le Todrick chu an ngoi de wanga Lincoln chuan soi va vat ro ni leng in hun ka nei lo nia in soi vat lo chuan nakina ka khia chhual e sina po yang a han dia Riley chuan Mr. Lincoln eng lo ania kanom na lai hun hi tuya moina kon chui ni a han dia Lincoln chuan entin nga chu ni thei kanom na lai hun te chui thei lo turen kan veng him ve kalom atia chu ni mai thei ama se tu na khan kan khetlat ani atia ani le entin ngin khwet thei a han ti chuan Riley chungoi de wanga Todrick chuan eng lo nia Riley hianin computer call thatak mai aneya a han tia Riley chuan lo soi chun zom wata ni e Todrick kon suyang khan call kan neya computer system thatak mai nia chu call chuan kan che vel zong hi ahum him veka chu mai ni rovin min lo en thatu te no mem ti te kan om na mun min ron bei tuma ma lo la no mem ti te aveng him thoveka thuna hian kanom na mun ron chuya min ron bei tum pakha chu no me ka ni adia Lincoln chuan o iwak lawa entin nge kha tiang khol computer te hok te mi in chu khriat thei
khoi mo hi man kan lo en chiang ve te yang atia rai li chona en chian ti ga Lincoln chuan computer hna chuan tute mo min ron chui tu te chu han chui le ve te atia rai li computer hel chuan ole ka han chui le tange amai ro chu tle min hun adu deu mai theya tinan security system ke mani aya a thazok ani phei chuan ka chui chuak thei khek lo mai thei ni ati Lincoln chuan chu tianga kanom na hun min ron chui du tu chu tu nge niang Alex Ambrose ani thei mai ngem atia Riley chuan ke po chu ka rin berani a chan chu Alex hian computer thatak mai Scott aneya chu ke ni computer system mai hian a chak zoka a thazok buka chu wangin Alex ani chuan ka computer hel hi chuan a chui le thei hau lawang ati Lincoln chuan atupa ina ron chui mek ni anga a han ngai tu chin chuan tlem chuan azam ve deu heti lai hian Alex nu flora tele Mr. Kenstock te chuan Yvonne hi in chei that ngot mai chu no boi puya eng tiangin ngen chei thatanga tuk vek te kan hon belangem heng lai te hian sofa te hi daira thanga a fakni chokte poi thak ngai omnual mai tin an thiam dan dan chuan wa mannan lo siama an lo bazar vel boka Flora la chuan Alex hena chuan Alex Stevie omve to lo hi chu apui ngot mai ani khalom ve se kan hlim tlang tu ania hetianga in kan han siam travel ta po hi idea thatak tak anei ve om sia in lo in thren kher hi chu poi ngot mai atia Alex chuan ke pom poi ka ti ve tholom chu wangane to na hian engkim siam that levek ka du na chan atia Louis chuan engtin nge in siam that la chuanang siam that dan tu bulton nei khuyam ni atia khuya e hei Yvonne hen min tampuya kan computer Scott kha kan siam thale towa ti chuan tu na hian Stevie omna kan khe chuak to tin a omna lai hun me pa a computer lo lang chu a han entira alan dan chuan enrichment company building a hian a om mek niin alanga a han ti chu Mr. Kenstock chuan ni thake enrichment ho chu ve khat video ka cover ve tolom investment te tin sum don na lian tak mai anti ve me gani atia Alexa chuan kalorin lok sa chiani engpo chuni se tuna hian Stevie trompui tu chuan kan kalanga ya engdin hmuna chiange din kan khelawa chan chua po angai mai thei ti chuan keile Louis kan vakalanga kanu le pa le Yvonne chu heta hin lo umula thain ka khia tin tom soyak po mi han sual thei zia zang ani dawa enge kan tondo na khriat lo wangin ani po ina hian lo umve mai se ti chuan Christopher po ladam ko deu ni wangin local lo box se keile Louis kan vakalanga Mr. Kenstock ten ti hian in siam thathi lo boi pui la thain ka khia atia ma se Mr. Kenstock chuan chu lo du hau lo chu tianga in panhi chowen kal ta chuan achinang in sual chu ka thiam viau lo ne mai theya ma se panhi chau kalai chuan kein ka on bel ve cheunga helam pang chu hei an thema yang ka tel lo pon ma se trampui in ma mo jok don in ka khia ka on kal ve duwe atia Alex chuan ani te chuan e kon kal thei tholom atia ti chuan Stevie trampui tu chuan anin bua sei ton ta Alex chuan an vakal na tur hmuna chuan an local don ani ti an lo khadok sang ti po aringa a chan chu Riley te ani ngei arina wangin Riley khan computer system security thatak mai kha anei ve thawa khatianga a computer Scottan an omna hmun ava chui chu khan an ba chui chu ani ti kha Riley computer hel khan Riley nena a khil vele ngei don ti khria da wangin an va be ti te chu an lo in re di ran tuang ti khria chu wang chuan film khok la zual zoka anin bua saya an chet po angai don ani heti lai hian Lincoln chuan Riley computer hel chuan tunge ron hek tu ti a chui le chu an lo la ngak meka Lincoln chuan a dol hei thei to lo awan ri ve heti anga nei te chuan min ron nang ching man mai don sin atia Riley chuan Mr. Lincoln ka soyang khan min lo hek tu te min lo chui tu te hi Alexa ten ni chuan an system hi chak thave emaya chu wangin olsam takin kan chui le zung zung thei don lo ka ti kha do thei takin lo lom phot te atia minute ni khat vel an hale an ho chuan
roi đi computer chuan result ta kon peta le min ron chui tu te omna chu ka chui le theita a in nei tu chu Yvonne Wheeler ti nia Yvonne a in atangin an ron chui ani hi ti a chui chuak ta to dik chuan ani che hi Yvonne hi Alexa te thian te zinga min nia Alexa tampui tu le support tu ni chu wang chuan hetia min ron chui tu te hi Alexa ten niang ti a chiang ta atia chu vela Lincoln chuan Justin nen hian kanin thiam film fatangai Justin ania mo ke ma nia mo kan chunga enga motak athlenga ni vai chuan he kan hmalak na hi omjenei lovin a om hal theitlat chu wangin ke ni chu kan lo in thiam film anga Alexa chuin lo dang theingem an tia Riley chuan dan theilon tu om theinem amma po khan ka dang thei trepa ma se van nei mai lom Alexa chu ka dang thei tu kang ati Lincoln chuan ani le inau to drik ve kha enti ngai ni don atia Riley chuan ani hi chu Alexa te lo ma chhon tu chuan alak tlak lawang chuai chuan Alexa te lo kalbo chungin an thian nu Yvonne in te chu lo va chui chiang se enge an din mun mek anin chunga to tu nge om ti te lo va chek chiang se va tho om ve atia Lincoln chuan ngai dan thata kani le tuna chuan kan mo phukna theu len turin ikhal tong ule antia ti chuan an pathum chuan anin then dak ta sang maya heti mek lai hian Justin po chuan Alexa le Mark te chu thu alo zot fia vel mek ve thawa Justin chuan Steven hena chuan Alexa hian tuna tak hian eng thil nge ro manna enge ti tum mek min khul theiam atia Stevie chuan chu tiang angin ro manna engma nei lo nangni angin khovel ti chia da niamo mi te ti buai ti vel angai tu ngai lo chu soilo super soldier na Baltimore khapui chunga ti chiat te siam thaturin tu na in ma la mek zo kang atia chu chana chu Justin chuna pomwak lo Alexa in modan hi adik lo mi thatak angin in ngaya ma se ni na taka chuan ani hen hin thata duwa mi te lom lo adu wang chawin hetiang hen thila ti thuina ni tuna hian kanu le pa te ko khoma in thil tak nge ti tum chu ka khailawa ma se dang ni ho po hi in thin lunga he sak chewa a sual na le that lo na hi in khafu thei to lo ni a han tia Stevie chuan a teu lo mai nang nen chuan in anna pakhat mai nei lo Alexa chu teima a thokarin boka midang te ta na mal som na ni tum boka nang ni ang ming that na du le that che box in an chuan in te khin chi pon ni lo atia ma se Mark khan lo khawat Stevie in sumro Justin hian ti thinrem che tu mani kha I thinrem mani choni sei du lo bui sei chu pha do na chu wang chuan a zona che kha chang to su atia chu ta Justin chuan Mark chu lo khawata nang kha lo tong ve su kan ti na hin lo in rol su atia Stevie chu thu tam zo a han tum le a ma se Lincoln kha ron lut Justin lo ka ro kan chuwa wa tangai a ron tia Justin chuan ngoi ro hei ka du zong ko zo chuak man trap to sin in thil nge thing ta atia in thil nge thing mo Alexa ron kal don chu zong chu ni mai atia in thil nge chu ni thei in thil nge helai huna kan omani ti khriat thei a han tia a chu mi soina hun chom lo mi lo zui chuak phat la ne mai tin a kai chuak ta ha la chuta Justin chuan Stevie om ha amoi te sin a thin lung he man ka tum te lul na mi lo de boya atia Lincoln chuan chu tiang mai maya buai man ni lo ka kum mangi kum huna chuan chu tiang angi buai na chu eng ma lo mai ni ti ila khathiam ve mayang chu ai thil poi mo zo ko om atia Justin chuan ani le enge chu tina zota an lampanin Alexa alo kalme ka wangin Lincoln chuan Justin chu rang takin avako chuak kha nia Justin chuan engmo Lincoln chuan chan tak chu Alexa lo kalmo atia Lincoln chuan tuna hian min be turin an lo kalme ka an lo thleng trap tuang ke ni pani hi chu nungdama kan omangai wangin kan lo bi ro fatangai tin elevator a chuan an luta alak loa tak mai hian elevator chu ding chata
ti chuan Lincoln chuan a kong khar chu a han honga mak tak mai in bo van tu ta na ling tok lek helo ko pheigal maya Lincoln chuan le bok wal ng le an lo thlen huna kan nan khriat lo na turin kan bi ro ka ngaya helai ko hian bung ro da thatna mun pakhat apowa chuta chuan kan lo don nia atia Alexa chuan a thian te chu karin chak tak men ron tlam puya Louis chuan thiampa itlan chak ma lo mo atia imanga takte din mun lo thon oma handing ve chi ase zoite choni khal thei bik top lawang atia ama ko traffic signal ko an bo chebik lem lova traffic signal bo chelem lo chuan chak tak mai chuan an tlan zera Mr. Ken chuan Super Soldier ho hi an lo mi ringem handia anom chu ka ring to chi lo a chan chu siam chuak tu pa ber Mr. Riley chu kha building a khana pu anana khata tang khan Mr. Riley chu mu pok mu le to lova athita nin ka ringa chu wang chuan Super Soldier ho chu anom to lawang atia chuan chak taken an tlan zera an tum hun chu an thleng hnai don ta amhun an vatlen chuan Mr. Ken chu nung lama mon chang na kon kala Alexa chuan thiampai kon han model lo chuan kan tlan san mai chenge atia ma se Mr. Ken chu alo kalmon chan a oma chu midang nga alo nei wang hi nia an nung lama chuan anaw then khate chu video camera nen an ronin tin le ta thop mai Alexa chuan Mr. Ken engthil ngai ti ta helai munai hian frame chang tu local kan nei nem Stevie te chan chuak tu local lom kan ni atia ma se Mr. Ken chuan nia ka khrialom ma se van nei na hi eng tika nge thendon kan khwelawa chu wang chuan a thei chin chu video camera la khi ka do ni movie thatak mai documentary thatak mai apo achang thei mai thei sin atia Alexa chu man mo to ema wangen oni mai te se ama ko chu film khurang cheu atia Louis Bochuan nie Super Soldier nam to lo kan ti wang ngot khan thamwang chuang lo la kan ma enge kan to don kan khelo nia antia ti chuan le building chu an pa pan nai zera Alexa chuan Mr. Ken buena kan nei don ani atia chutia asoi lai tak chuan an security guard lian ang rang tak mai chu kan kala helai munai hian nge kon ti don helai munai hian tu makal kan phal theinem alo ti khung mai Mr. Ken ala chuan Alexa lam hoi pa chuan ka soi reng kha enge thleng don khriat lok sa ni lawa documentary monom tak ka siam thei kein ring tlat ani alo la ti ta deu ti chuan security guard chu kan kal hnai zela ka soi tong khan tu na hian le ngal ro ani lo chuan buina lian zo ka chuak hang atia ti chuan chu building chu atang chuan a thok kho ni om tak te po chu an kan chuak sapa chung zinga chuan tojik po kha telve tojik chu kamera khu pakha chuan hei thiampa atia adaka chuna khoya tojik chuan ama an khe chuak ka motin lau tak main enge ni ta a hantia eng nang ni rove extension code hei khoyang ka viang hei kan camera battery hi chaw spa nga ya tina zota tojik chuan hei surai si ga son so avi the so tin ako muwa lau thong tak chuna kal ngala min man chuak mo kan ti man chu le ati ti chuan chutia camera an lak tak thupa chuan security guard chuan avoi thumnan helai munai hian thala kam phallova local po kam phallo ani lo chuan apoi zokang a han ti dea Mr. Ken chuan hlau takin kalson lo tai line tingin tiang atia chu vela chu security guard chuan Mr. Ken chu akong oma chuna thama nek a han tuma ma se Mr. Ken chuan amita chuan entina mo hian a han khoya chuta security guard pa chuan kamit athi butuk tin akuna chu vela Louis kalokal nain chu security guard pa chu atlo thota top mai ole thate te soi thei ani talo thawm an tho tran ta Mr. Ken la chu alom tol maya a camera kho tan hela chuan uluk tak khan thalo la zerang chewo ala ti ta dewa documentary munam tak mai chan chop ni lo siam atumani
chutia security guard pakhat an khoi thluk ta ka chuan inchung lama tang chuan security guard dang chun ron chuak ta sup mai le chuta Alexa po chu atel ve va dangai ti huain an lampanga ron kal hnai ho chu Alexa chuan a thei dan in lo khoi tluwa Louis po chuan a thiam thil chu mangin a lo bei ve bata Mr. Ken ro kha chu a khan pa taka in sura thiam lem si do wangin security guard pakhat chuan o ma ron thama nek atum tamai nang hi ni mo channel 16 nei tu pa kha hi channel hi munam po ka tingai lo tin neka han tum chia chu van nei thak tak main Alexa chuan a ron tram pui man hlo helai bul hnai lom su sora do sno bom ro in suali thiam bok si lo inna palange tin Alexa chuan nung lam dewa tu chuan not vata Mr. Ken chu nung lama chuan le ta a cameraman ten hera chuan Alexa le Louisan security guard hawan khoi lai chu uluk takala tu kana tia o kha khai lo la em an nek fu chia I lo la fu em a te deuh chen maya lau tu rom zo tak kha a phur phian maya hun rei lo te chung chuan Alexa le Louis chuan chulai security guard lo chuak ang chu an khoi thlu thei ta Alexa chuan ole pon lampang chu kan ching fel ta phota tuna inchung lama lu tang o atia chuta camera khuru ho khan an ron zui ta roi boxi Alexa chuan ngoi teu lokin hetian chuan a fel don lo camera khuru zong kha in ho thei tuang a chunga hian enge kan to don kan khelawa chuwang chuan Mr. Ken nang po inau te kha lo lu tik lo la thain ka khia an chunga engpo thleng ni chuan imo phurna ni don sin a han tia ti chuan Mr. Ken chuan anau te chu han ena chuti lai chuan Alexa le Louis chu in chung lama an lut to Mr. Ken kan lo lut velo mayang Alexa han lu phal si lawa atia atam jok chu an let ta sap maya ma se a cameraman pakhat chu la ho velo tu kan atia kan hnunga milo zuira engemaw thil thleng thut om chuan kan lak fuangai ni atia Mr. Ken khongai takin min kha thiam la Alexa kha ka hlau ni lo kala phal to box si lawa kalo kal lui ni chuan ka chunga engpo thleng se amoi phunga mangem atia Mr. Ken chuan Alexa te chu pathatak lom ala nang kha ni hleinem atia pathatak poni se tuna ka mit mu maya khan security guard som zuang a hne maya khatia anga min se save ni chuan ke chu kadam chuak zo lowang atia Mr. Ken chuan lausu kan hnunga min lo zui la min ron nai lutuk lo la engemaw thil thleng a om fu pala camera lo la fu chat turin lo in re ti la ni mai ti chuan engma boina thleng lawang ka tiama che ati ta ka chuan apu ani bok nen chu cameraman chuan Mr. Ken chu azui lut ve ta building chunga chuan han lut ta heti lai hian Flora te Tom te Christopher le Gideon te chu sitting room a chuan thua Alexan chanchin a lo khil hun an long hak thap maya Flora chuan ka fapa chu ka ngai tu mangai o ava che fungem o atia Gideon chuan ngai tu do su heti anga tan hian lom ate te tonga ungfu kan zir tir ni chuwang chuan tu po ma lo ding se ne emang atia Christopher chuan ni Flora Alexa hi irin aina bonang super soldier ho poina an ne theilo ani hi atia Christopher chu doctor ni mo katia super soldier ti vel chu iring velo tu ka longa ya atia Christopher chuan nia adikalom ma se tak taka kan han ton tak no chuan rin lo thei pon ni lo ati heti lai hian Yvonne chuan Gary kha cho lo pe me ka Gary chu sakor kha ni Flora chuan Yvonne hi khoya nge om atia Tom chuan Gary kha apple pe ne mai the ati Gary in ti hi khoi tang en nei ni mani le atia soya han tum chia chu kong ka pui tang chuan mi pakhat so dum ta ka in thuam hi aron lang lol maya Gary Alexander nei na chanchin mi khadwem ni Gary hi Alexander ago ka ni aron ti ta chu vele Flora chuan chu tiang am her khiat lo lo lu tan mu thu chuan tu po ni la chuak ngal ro in wang nge kam phal na la lova I lo lu ngal rei ngot atita ma se chu pa chu tunge kan ti chuan to drik khania
ngoi teu in beng dai teu in hnenak local chana oma thu sei tu poimo tak mai ka nei atita heti lai tak hian Yvonne kha alo lut ve chia Todrikan hu chuan makti takin nang helaya ingi ronti atia Todrik chuan nang chu kha khiat ton hu yang le mai Yvonne hui lak hai ni mo nie kanin khaitau take ti chuan kan thiamo ek ti nge yang chu ma se hi ka thilo nei hi helai hunai hian nang le I thian Alexa ten kan pu rai ri chunga an thil ti phuba la tu local kani a han ti ta ka chuan Flora chu a hlau thong ran ta Flora hlau thong ani ti di on an khia chuan anu pui chu avako avata hlau thong su kan ching Feldonia atia Christopher Khan rang takin heina tang hian chuak nga ro tin Todrik chu anam son ta ma se Todrik chu ti mai chuan a chu a rinom lo Christopher chu beile ta hantuma ma se Christopher chuan lo bumin Todrik a maya tak mai chuan a han nek le ta sia mai chuta tom se chuan heu Christopher chu karin ai de in I ro pui mai a atia Todrik chuan Christopher chu a hne don lo ni in a kheta ti chuan rang takin a hoi le vuta atlan chuak ta dai mai Yvonne chuan khapa kha tan chotio su man ro ti na lo au vata Christopher chuan han zui ve dona ma se Todrik chuan ai na lo tlan chang ram hnuai lama chuan a tlan lut man chuta Yvonne chu kan chuaka ngiori ha khonge tin sakor chu han kowa ngiori chuang takin a lo tlana sakor chunga chuan han chuanga tun tlan chi kha Todrik kha zui nga ro le atia ti chuan ram hnuai lama chuan an tlan lut ve ta nga la Todrik chuan sakor na zui ani ti khiatin an ron phavat don ti khia chu wang chuan lui omna lama tlana ngai ni ti khiain am pia dewa lui lian tak omna lama chuan a tlana tui chunga chuan lukin a hleuh ta dei mai Yvonne chuan chulai lui hun chu ava thlenga ti chuan han hoi kol vela Todrik chu muta mai lo gerin hena chuan khoyang he kaltak kan bota ni mo atia heti mek lai hian Riley chuan Alex lo thlen hun nga ken hall chunga chuan a lo oma ti chuan a phone a chuan Todrik an hera tangin message dong Todrik chuan katum ka hlo cham khi tuna chuan Yvonne khamin on zia luya khan van nei thak takin hei ka biong thei hlop aron tia Riley chuan ava han buai thak thin tak em ani hi chu a hlo tlingai lo nei hi tin a phun sap sapa chuta a computer hel hena chuan Alex he khoilai mun nge lo thlen to han scan te atia chutia a soi zo chia chu nunglama tang chuan scan angai lo ve he kan lo thleng ta e tin Alex o chu lo geta Riley chu han hoi phaya Alex le Mr. Ken le Louis chu anunga chuan an lo rang to Alex an Riley han mu chi mai chu a mela chuan maktina ron lang ta nang hi ithi toy mo ka tia entin nge helai huna hian lo le thei ati chuak lol maya Riley ne Smith chuan niang chu nang ni chuan thi toy mo min ti mai theya ma se kha building chunga khan biong na tur tam ta kasiama kadam ko chua theina tur ta chu wa man na kasiam ve pokolom atia chuta Alexa chuan Riley helai huna hian engtin nge moi omle nge nia super soldier tan an kan in sual le don emni atia Riley chuan super soldier thin to love voi khat kan lo cham to a kan lo cham na bok chu kam boi pui le tui ring emni tuna chuan super soldier ai ro pui de iso kan boi pui chu chui hne don to lo atia Alexa chuan ani chuan chu lo ko chuak la tuna hian lo in phat chhani la tu mo kan bei tu chu a han tia Riley chuan nui chungin in va han a tak em in bei tu chu ke ma hi kan mai lom ke ma hi min pal tlang phot angai don ani atia e chuan kung fu stick pakhat hi ron king chuaka a thiam dan dan chuan a han vai vela ma se a che dan vel tang chuan a mang thiam tak tak lo ti khiat khop mai Alexa chuan nui chungin Riley helai huna hian in sual tu local kan ni kher lo nia kan tumbe chu Stevie chan chuania
nang nena kan in sual hingai khelo atia mai se ai di chuan it is wal nang nen hen kan in sual phot lo chuan Stevie chu in zong chuak lawang atia chu vele Louis chu agon kal hnaya a chan chu Riley chet vel dana tang chuan Alex chu ne lo don lu tuk ti hi chiang reng maya chu wang chuan Alex chet bui ngai lovin Louis chuan Riley tiang chu ol sam zat thian agon chu sakta chuta Alex nena chuna peya ti chuan Riley chu amman beta Alex nena chuan idu tokin lo khoi gole atita Alex chuan Riley nena chuan ka soinon leng helai hmuna hianin tina khel kan du lova amma ko chu atula nei chuan kanin tina khwe chuang lo nia atia Riley chuan eng po tiula hindu zong chin mudon chuang lo a thei chung chu kadang don cheu atia Alex chuan alua chuan na tak main chu kong ko stick lo ken chuan a hlap ta pop mai Riley chu a tre thota leya chuan a bok ta thlop maya ni kho khalo chuan a omta ma se ni na taka chuan ni kho khalovin a om ani lova Riley hi a thongam to lo zok ani tunai hian thi dega nakina anun na hum hima omkha adu zoka nilova thole ni chuan ang khoile don sia ti chuan le Louis chuan Alex ti khan hei tu ma panom to si lova enting e niang atia Alex chuan ni e en pon se lo vele tula in lama chanchin lo va khilula ti chuan ke chuan ti tu kal nei lat Stevie ka lo zong chuak anga Stevie nen kan lo hodon nia atia Alex chuan Riley ne nu chuan Justin le Lincoln zong tu chuan aim bua se zela azong mu theidon em ti kha kan ngai thlak tu chu nia eng poni se heti lai hian Lincoln te lampang kha lo ngai thave le taila Lincoln le Justin chu elevator nuai room pakhat bungo da khom na huna chuan an la bewa Lincoln chuan a laptop chu honga a laptop nera chuan hello hell he building a hian Alex Ambrose omem hans kan tele athia Lincoln hian Riley computer ha ala ti chuan amma invent himnan amang pa don ni na lang computer chuan ole Mr Ambrose kan scan halange alo tia chuti chung chuan Justin chuan kapu kan chuak mai theilovem ni helai kan omrang chuan hun kan khorang mai sin athia ma se Lincoln chuan nilo he building a hian Alexa ngei ni ti khriat ri ngot the tok lova khoi hmuna nge om ti kan zon telangai lom tin a computer chu a han tai bre mol maya Lincoln hian a thil ti tumbe chu he building a security camera zong chu thun zoma a laptop atanga en thei chu ni ma se Justin chuan he thianga hun kan khoral chuan Alexa min ron zon mu na hun kan siam bel zel zo ka sin atia Lincoln chuan do thei takin omro do thei ne hi ne na ni thrin ania atia ma se Justin chuan do thei ne hi chaklo na poni fo mai kan do thei chuan hun kan pai zel ti na ni zo atia Lincoln chuan avan make o hey ka thei chia tin security camera zong atanga alak dan le alan dan chu a laptop a chuan a gon langta ti chuan Alex omnalai chuan han zong hal vata Alex chu an omna floor a chuan alo om mek nin an omna tanga hlutuk lova chuan a om nge ya ti chuan Lincoln chuan a thai hey Alex omna kan mu futai tuna chuan unau in to khom hun kan mang tawang atia Justin chuan apu Lincoln a chu sei chu a khethiam chi alova unau in to khom na hun ati chu engti na nge niang enge ni unau in to khom hun ani don ti chu om zia ti na zota Lincoln chuan I unau pa hi ilovati buanga ya chuti chung chuan tlan chen tu kong hi kalo then fa yangai atia Masa Justin chuan tuna hian helam panga hian kalmai la kan kalvat chuan min ron human don chuang hleinem ati Lincoln chuan chuti angin ris kan la ringot theilo ris la ka ringot nan chuan alom man ho mama atia alom man te chu kan nun na hi lom tuna ris la lo tai la kan nun na chan si la inge om zio mang atia Lincoln chuan
ka soyangin I unau pa hi lo vati boila ilo ti boi chungin tlan chian tu kong dang hi a him le him lo lo zong le vatanga tu tiang chuan kan ti zok don nia atia Justin chuan a pu chu an nial ngam si lo wangin a unau pa Alexa ti boi tu chuan avakal angaya chuti chung chuan a pu hi tlan chian tu kong him lo zong tu ngai lo impo se mek don ani mai thei Alexa hena chuan Justin chu avakal ta Alexa na unau pa Justin mu chuan kan in tong le ta mo atia ma se Alexa chuan nang nen hian in sual boi ka du lem lo nia helai mulak local chan chu Stevie zon mu ania Stevie omna min ko mu la ti chuan in sual lovin chulam pang chu ka pan mai ange atia Justin chuan I soi dik lo chu tiangin ikal ngal ngot thailo Stevie omna mu ni khia tu chuan kan in suala min ne photangai atia ma se Alexa hian auna pa meu chu asual du lem lova ama go chu Justin hian alo be ta ka wangin alo in dan chungai ve ti chuan an hanin be ve deuh khat khata ma se Justin chuan Alexa chu a khoi fu hlei thei lawa a to pa chuan Alex chuan ole du tok tuang ni chin lok khan rai li ka ne towa tuna nang nen kan in be le he tiang tu ne lo kan chung ko chunga le kan unau chunga ngat phei chuan he tiang thil hi thleng su se atia Justin chuan engwang min khoilet ve do lo min khoilet ve ta che ti chuan min nela Stevie omna chu ka sei mai don alom atia Alexa chuan ka sei tuang khan raili nen kan lo in sual zo chia ka unau pa le zel ka khoi hi ka du lo wani ati tin engwang nge he tianga mani unau te do zonga I om tak mai le ti na zota Justin chuan ingai tu avengai lovem ni kaini panhi kanin an lo em hi nang chu kan nu le pa ten an duat em chia I thil ti piang chun support chia tin I lo tling chho zel boka ki ve ro buena siam tu wang mai in min nga ya ka thil ti piang min support ngai lawa ka min om ti ga chu wang chuan kaini panhi hi unau tak tak kan ni poi ka ring chia lovia a gon ti chuak ta chu thua sei chuan Alexa chuan anu thu soi kha a kha chuak thot maya ma se chu Justin hian khelo se du ingai dan mai ni chu tiang ang eng ma hom lo nang lai ke hi unau dik tak kan ni lom atia ma se Justin chuan ke chu ko oi zong ni velo ne kan pan hian kan nu hi chu kan in drom mai theya ma se ka pa hi chu kan in drom lo ani mai thei a on ti chuak ta chu thu chu engwang nge soi Alexa chuan a kha thiam lova Justin chu midang fa ni ti kha tuwe mo hne na tangin alo kha ve em niang le Alexa chuan Justin chu va pan haya ti chuan ai na rin lo lai tak mai chuan a keu thlu ta thok maya ka soi tuang khan chu thila chuan buina lo nang len hian u naw kan nia kan pa chu in anga ne mo in ang lo ne mo kan nu lo in anga ne mo in ang lo ne mo te tanga khosadun le selian chho kan nia chu wang chuan u naw kan ni na hi eng mai la dang chuang lo chu wang chuan Stevie omna chu min khil mai ro atia chuta Justin chu angoi wanga aron tho chuaka Stevie omna chu ka soi lawang ma sei du chuan ni zong mu thayang tin alet santa chuan Justin chu apu Lincoln omna lama chuan avakala Lincoln an hena va thlen chuan engwangin nge Alex khai khoilo atia Justin chuan khoi ka tumalom ma se ka khoi fu thailo tin amai min khoi fu du bok heklo chu wangin helai mun tonga chu wa thikadu atia Lincoln chuan chuana tur lai lo zon mu to wangin nie athrae he thili chu ni danga kan la ching felang tin an chuana tur mun kong him lampang chu an pana an chuak ta Alexa chuan rum tin chu a en zela Stevie chu a ko pa a to pa chuan rum pakhata hian Stevie chu thutlenga an lo phur bet taran maya rang takin avakala dokana chuan mingin si ana hilo oma Lincoln Ambrose ti heroin ziaka apu office ani ti a khathiam hal ti chuan Stevie chu ni kho khelova lo om to wangin Alexa chuan a han ko hara Stevie I harem a han tia Stevie in Alexa mera han mu chuan alom hle mai Alex ilo kalalo kavan lom takem
mi na min kit na papiang in min chan chuak turin ilo kal thinang ti hi karing alom tuna po hian be sin an glo nga karing chia ilo thleng ta atia Alex chuan tun ma ati thin dan pa ngain Stevie chu han kuwa han fo mai atuma kuwa chu kuwa man te zuwa ma se han fo em chu aning kar bu wa ka top to ti kha chuakin o ka ti pa ka tum lok sa po ani mi alo nia atia Stevie chuan a po hinem kan ti thana nia chu wang chuan ka kha thiam tho lom atia Alex chuan titlang ta thoila poi ti ngem a han tia ma se Stevie chuan chu tiang ang poi ka ti le ti lo lampang soidun na hun po ni che lo hi min phuak na hi phelwat watla helai hmun atong hian chuak watang chu ti ne lawa hetia kanom rang chuan midangin min on nang chinglenga chuan hun kan nei lo palange atia Alex chuan nia adika lom ti in Stevie phuak na chu an phelwat wata ti chuan ikal theingem ati o kal theimayang atia an hanin kai thowa ma sen kalma do chun Stevie chuan apia do fea mi pakhat chu akoka Alex so papo so kan phelangai kan trompuyangai atia ingwangin mo ati aming chu ma kania tun ma chuan nangma ni ho en thlain spy atong thina ma se tuna chuan Lincoln ate phasanin kan lama atong to kan ta na metong kai tak ani theinge ngayang chu wang chuan kan trampui ve ngai athia Alex chuan ma ka chu en wanga pawalai tak mel pu ania Stevie in chu tianga angin tak sia chuan a phuak na chu han phela a kai ha hei kapu kan ron chan chuak don che helai mun atong hian rang takin chuak angu antia mak po chu on hara alom khop mai ti chuan pon lama an chuaka Evon in lama chuan an kal ta wanga in an vathen chuan jingma takala nia Evonin Alex le Stevie le mi pakhat lo kala mu chuan makati hle mai Alex chuan awachan chuak vek ani ti a khathiama lolu dro tin sitting room lama chuan alu ti wat wata chuta mark ne la chuan nang tungei ni ve atia Alex chuan mark chu ai ende wanga nia tungei ni chiang do lakin han soite atia ma se mark chuan in soifia main Stevie chuan kan thuampa hi amhing chu ma ka neya tunma chuan spy ani thuina ma se tuna chuan kan lama tang towa ama hi mirin tlak ani kan hmong tong kai theyang atia Alex chuan mark chu ende wanga amhmel tang chuan aring zo lo ani ti chu a khria thei chu Stevie chuan a muin Alex hena chuan Alex mark hi iring tok lo pone mai thei ring zo turin ka tilem lo chia ma se ke ma zo khi min ring la ke ma wang talin ma khi irin angai ni a hantia Alex chuan a thalom ni e nang te chu ka ring chelom ati Evon chuan Stevie hena chuan Stevie kanin mule don to lo mo ka tia ka van lom takem ti chuan hei na hian I pe chen I du chen ni om ve theyang atia ti chuan anin kuwa Stevie le Evon chuan anin thiam thatna chu anti thak le ta ani ti chuan Evon le Stevie te chu sitting room atong chuan an kal sona ma se Alex chuan mark chu thil zo chian adu tlat Alex chuan mark ne na chuan tun main tu tan ngei lo tho ti ram pang ka ngai poi mo lova ka khriat du bek chu eng thil te nge nang hian I khriat ve ti zo khini atia mark chuan chulam pang chu ka thiam zong takalom mi ten hena information la khom te chu ka na be ania chu wang chuan I khriat du zong chu ke hian ka khave kang I ti tur zong chu min zot la chu ni mai ti chuan ka chang thei ve kang che atia Alex chuan ani chuan ka chung chang hi eng chen chiang ei khriat ka khredu ni atia I chung chang mo Stevie nen hian in thena chu ka khriani in thran chan tak la hi abuai chu a maya achan chu Kylie Nay Smith nen in khosak dona wangin Stevie nen hian in thran ti tia ma se eng tin amo Stevie chuan angai dam thei kham chia ma se chu min hu deuh chuan in siam that tum khan thil thleng a oma nichina meiche pakhat Evon ni ti nu nen khan eng tin amo inom duna wangin Stevie chuan angai dam thei ta lo chia ti chuan in thran ta nei atia Alex chuan
chung te chu tu pun an khriang chu mi tu te lamo an soi theya chu tiang ang ni lo deuh tle ma mi na an khriat lo tu ka thuruk online tong an ni emo TV show ti vel tang mai maya an hu thei lo tu nge khriat nei ti na han zot chik le ta ka thil khriat dang le chu inu hian ipa hi arinam lo sana ti chuan Justin po hi ipa fa tak tak ani lo ti ka khriani a han ti ta Alexa chuan engtin nge chung thleng chuan de khriat thei atia lo la ngoi ro spy kan ni chuan thil mak tak tak hi khriat kan nga nia inu hian mi pakhat chok ni lo po midang dang hena po arin amlo na tam takanei sin a han ti chuan Alexa chuan chu kanu chu merin tlak lo angin ni soimo tina thinran don ta in peng dai ro keya soi ni lo a fin fian na tam takanei inu hian mi padang phone call a call te tin le kha thon te idu pho chuan fin fian na ka nei tro mai tin nangai po in level a hian video camera te le en thatu tam takan lo to thuina i chan chin le i chung chang hi chu ka khane khop mai atia tin chu lo po ka khiat pakhat chu i bank account zong atanga poisa la chuak tu te po ka khia i nei le theidan tu po ka khia atita chu thu han soi chuan Alexa chuan a bank a ver zon maya entinge tuten mola entinge ka nei le theidan tu chu a han tia i khia lom tuna hian in mel ma chu ipu te Lincoln Ambrose ten nia an mani ti po khia ti chuan olsam takin i nei le theibok atia Alexa chuan chu ka nei le tan tur tak chuan soi halte atia mak chuan muang changin abup chu han ko khera olsam te mole Lincoln Ambrose te hian an security nei thatbo chu hela nia chu Riley computer siam khani ma se Riley computer ai chuan i computer hian thila ti thei zo ka chu wang chuan tuna hian i computer Scott kha la chuak la Mr. Lincoln a account a poisa zong chu transfer le turin thu pela ti chuan ati thei mayang atia Alexa chuan animo engtin nge chu ma tongin kalo ngai tu chualo le tin a computer chu a han on nunga Hello Scott itraim atia Scott chu agon nunga o ko thae engai nei idu pu agon ti tuna hian Lincoln Ambrose bank account na poisa zong ka account na agon transfer le ro le atita Scott chuan kapu chu ka theingem ka khachia lo ma se ka han tu mange atia Alexa chuan i theyang ka account na tanga poisa an lak chu zong kha ngai in ron transfer le leng che atia ti chuan Scott chu a gaite wanga minute nga don velan ha nu chuan hello Mr. Ambrose poisa transfer chu ka ti fele a ron ti ta chutia soi rol chuan Alexa chu phone a lo ria a poisa zong chu a ron le nei ti message ro thleng Alexa chu lom ta khop maya a zuang lo chawani a hlim lu tu chu a mela chu na ron dang chuak thei ngal chu mak chu na muin ka soi reng kha thil khriat ka nei tawania tuna khui chuan min reng lo po ni mai theya ma se min la mang rang kai vio thei don ania ipu Lincoln Ambrose ti chiat vek thei dan tur po ka khiani o atia Alexa chuan lom takin a thae tuna chuan ka ring chhotan che tuna hian kan in kan siam thame ka helai huna hin rai tak kanom don lawa chuta chuan ka hne na lo cheng vela ka du ni ka pu Lincoln Ambrose ti chiat thei dan tur plan kan siamanga kan thok ho theyang chu atia mak chuan a thalom idu pho chuan ka puyang se atia ti chuan zan lampang an mut mu mal lo wangin mutur chuan anin siama mak chu sofa chuan amuwa puan an pea lukham nen ti chuan Alexa ro manin dei lo wangin Stevie nen ro manin trom mai anga ya soituangin ni zan lampanga an mu mal lova khoma chuan hunenga motin nuwa tanga avoi khatnan an mudun le ta ma se hanin kwa aniamo taksa hanin si ka mo phei chu omlem lova lungtumang mai chuan an mudun ta hi phota Alexa chu aron har hlol maya a deuh chui maya engthil nge thleng ti a han ngai tu le ta ni take ni zan khan Stevie te ka chan chuaka
ti chuan kan mu tlem awangin kan mu hadam ani take ti in thil thlen dan chu a han ngai to le zunga ti chuan a thowa in bual har turin bathroom lama chuan akala bathroom lama akalpa chuan sitting room ma mak lo mu hi ra mu chuan ka poisa zong pok ani le to take ti in a chhuya chu an fing le deuh ruaya ni han mut thi chuan abikin chuna kan han mut hi chuan kan han hak le hian kan a deuh chui thin hi bathroom a chun lutin a in bual hak ta a kon chhuale lama chuan Stevie chu chaukalama Yvonne thuam na thin khat hain rong lo bol mol tua Stevie in Alexa mu chuan hello imu tui themo alo tia Alexa chuan mu tui thei khop mai nang ange an thato em a han tia Stevie chuan engbak ma na ka nei nem ke chu ka thalu tu ka lom chuan Alex kalo ngai tu awang wanga thil khil du che ka neya atita Alex chuan a soi zo main ngoi lokte kalo ngai tu awang wangai ti tong khan khria ta cha kom bak don lo din ka khetlat atia Stevie chunuya i khriat chak lo lam chu ka khelova ma se soi du ka nei ni chu nang nen hian hunanga mati chen chu thrianang chewala om hi ka du ni atita Alexa chuan hunanga mati chungi ti chu eng tianga ri nge ka van khredu ve a ri dan zote pon yang chu atia Stevie chuan ka khredo le ka khat pon ni mai thei thla khat pon ni mai theya tin kum khat pon ni mai thei bo ro akal fu dana zon yang chu tuna ka suang to na liam om reng hemi hian kanin kar hi atinuam don chung lo nin ka khria nang hi ma nga afu la ka ring zo theilo che ni poin tun aya tlema karin na che hi atam deuh phot lo chuan lim takin kan om thei don chung lo atia Alexa chuan ni ka ti lui thei hau lo chia ma se thil pakhat ka khria chuata ka chu nang hi khovela ka hmangai bekania kitna peniti kan khriat khan om ngai na ka khrelowa nang ma chan chu nge che ka duwa khata tang khan tun ma ang pon lovin a ma ai point kala mangai jok zel chati hi ke chuan ke na khachua ka ni ati chutia lai ang reng taka nom lai chuan anom na huna chuan Mr. Ken stock le mithan khata chuan ron kalta Mr. Ken an Alex le Stevie han hu chuan heu kami mudu le ka zon mek chu helaya in lo om du no nga nei hi atia Stevie chuan engmo engeni ta engata nge min du atia Mr. Ken chuan engata nge englo nia hei documentary mo nom tak mai kan siama kan on chan chu don che khan kan chan chu dan bel chele ti bel te video kan ka wara tin video clip than khat te chu han entira Alex le Luisan security an be lai vel te chu ani ti chuan he documentary hi atop tam po he athata khop mai ti chuan in chung lama Mr. Wiley nena in sual lai te khang zong te po kha chiang takin kalasin kan nau pakhat hi min lo zui turin ka tia ti chuan hun hla deuh hla ka tang min ron la a camera man athapoka kan lang chiang khop mai a han tia ti chuan Luis lo kalin khoimo kalang chiang em kalang moyem atia ma se afula han en man chuam lova tin edit po an la edit fil fam kim lova Mr. Ken stock chuan he video hi chan chop nirwin atak takani wangin nakina media lama ka han pholanga Marcialas community ho zinga chuan alag le khopang Alex le Luis chu an chungnung la sot don ani hi atia Alex le Luis chon lom mel khop mai chuti lai chuan Alex computer Scott chuan Mr. Ambrose in po siam pe fel ani ta alo dia Alex chuan ni take ka in ngoite ka vakal ha langai atia Alex chu ai in lama chon vakala ai in chu Mr. Ken stock chuan an lo siam thatsak veka tin powar zong te po kha a le vector ti chuan a toy zong en sei ta maila Alex chu Yvonne te in atongin ama in lama chuan a in son phei da towa tunlaya hun ton amak emaya chu wang chuan a zan mu te po hi a hak le lol thina a in chung ceiling te chu a ron hiam thlar yo ni te hian a khia
abang kalak te chu adik lo reo ni hian a khia tin ama lo en reng tu an om ni te hian a khia ram hnuai lampang chu han hoi vela a han zong vel ngwaya ma se chu tiang eng ma hmulam lo ka ngai tu na hi adik lo ni tun lai ka hun ton a boi thak em maya chu wang chuan ha dam ka zrangai ni hi ti in a khum lama chuan mu ha dam turin a let le a chu tiang chuan hun eng amati chung chu thamuang hlei thei lovin a hun chu a mang khria ni heti lai hian ma po chu Alexa hena a in son phei to a tin Ivoni hena tanga chhuat dong khan Ivoni chuan mak sung chang lik tak mai chu khria ma se Ivon chuan mak chu a ho hle mai a chan chu an ma ni chung chang spy le en thatu ani ti a khia chuan chung buana zong zong an to na chan chu mak wang ni na khetlat maya Ivon chuan mak chu ati thei thak lo chu wang chuan ania mak chuan ngati nge mo Ivon in hena khan ka chan chin ha lo sei ve khe o tin ain chir viau ngeng hia tuna chuan roi tu po nei to lawa achang chuan Lincoln Ambrose office a tholai te khangai de bom thina mi poimo ve tak nia ain khriat hun lai te khania ma sen ngai tu hara Lincoln Ambrose chuan at phatsana amana aphuar beta thi tu rin hu chi khania tuna chuan Alexa ta na thok tua Alexa po chuan a tho pui anga en to wangin tu thu thuai ama om to lo nia in khriat na anei wange ro chuan nuama ti phian heti chung hian Ivon te in lama chuan Mr. Kenstock te Tom Sawyer te Christopher te Ivon te chu anin kom tlanga an lim khop maya Ivon chuan Christopher hena chuan Christopher Alexa ina yom thina ni ti chu ka khia ma se idu pho chuan kanina hi niom thayang atia Christopher chuan ni i chungai hian lom thu sei tu tam tak ka nei ni ka khriat na hlo chung changa min pui hnem khop mai tuna chuan a zawai deuh thoin ka khechuak le tonin ka khia atia Tom Sawyer chuan ani tak tak mo college kan kal lai thil thleng te kha tin an han soi ho vela an hun kal to chung chang te an han soi chowa Christopher chuan a khedeu nual to tak taka ama ro chu zong zong chu la khwek lawa engpo ni se ka hun kal to zong zong ka khriat vek hi apoi mo pek lai chu ni lawa chuai chuan ka malam hun zela ta na poimo ka hun kal to mi ni si ka khriat chuan atok mai atia Mr. Kenstock ten an chuan bazar tur te le intilim tur ten ro man nan siama an lim tlang khri khop mai Christopher hian Ivon ibula hunaman hian a khriat na anei le zela chu wang chuan hetianga an omdun chho rang chuan nakin loka a khriat na zong zong chu anei le be sein malam hun eng tak chuan thlir vela ta phot mai ni jingma taka Alexa chu khuma tang chuan a ron har hlol maya ti chuan in hnuai lama chuan chukin anu le pa ti chuan zo kalama e rong hen lo bol mek to ani apa chuan tukin chu ron tho ma le mai i pe chuan in lui lama sangha man turin kankal don em nia ngatia ma se Alexa chuan ni zan lam kamu manga thawak lo nge ni ka tho nuam lo reo mai chu wang chuan ka lo kal pui lo men che coffee into omem atia anu chuan ome tila kha coffee machine a khan lo in siam mai ta che an lo siam man ho lo mai atia Alexa chuan coffee machine lampang chu pana a coffee into siam pa chuan ni zan kamu mangne atak tak po ka khathiam lo ka han ha chu min en thatun om ni tlat hian ka khia ka lo che buai deuh nuai maya kan in om dan te hi do dang lam deuh nuai ni te hian ka khia ma se kamu hil lea kamu mang mai ni ravin atak tak ni te hian ka khia min ti buai deuh nuai mai atia anu chuan a tun lai hun to na buai em maya chu wang chuan i chiang nual lo nei chu ti khan hun agal zelanga i har film chho ve le mayang imu bang mai mai ni tu nga yang tin anui hak haka to na khri chuan bo wa po a hadam ta viawa an malam huna eng boina nge an to le don ti chu khriat lok sa ni ro ma se to na khri chuan hlim takin an chung kuain an ina chuan an om ta khri ani heti lai hian Christopher le Ivon in karpo a fu chho zela chokan om lai chuan Christopher chuan Ivon chu avapan haya Ivon ka khriat na ka nei le to sin tin photo min a hanom hnaya ti chuan Christopher chuan Ivon chu han fo pa
mà sẽ Yvonne chuan chu ti te vak in a ron chang le lem lova chuta Christopher chuan ka ti palutuk ka tumlok sa po ni lo nia atia Yvonne chuan chu tiang lampang po ni lo I khriat nei nei let no chuan enge I rel ni ta ti chu ka khadu ni atia Christopher chuan muang changin ka khriat na kan I let ma po khan ani na taka chuan dam doina min khoi tang to khan I bul nai kom hian ke ma hi engtin ma tak om ni hian ka in khria tun huwa ka khet chwa tak chu nang hi tun ma tanga ka mei chadu tak I lo ni wang hi lo ni ya chu wang chuan I bulak oma piang in kom da na dang lama tun hu po hian I bulaka oma I mui ka han fo hian ka khriat na ka nei le le train atia Yvonne chuan ti chuan I khriat na chin ni le ta I khriat na nei le na ta min mang thin ti nem ni I khriat nei nei le no chuan min mo don to lo ti nem ni a tia chuta Christopher chuan ni lo ve Yvonne dikta ka soi chuan ka hmang I che ni atita Yvonne chu alom hel khop maya han chan let mai na chang po khelova Christopher chu a khil hai lek lek zo ani Yvonne chuan Christopher a khil hai mela han hu chuan e ka ti palutuk ke pon ka hmang I che lom atia ti chuan anin kuwa anin form le ta chu ti lai tak chuan tom soya ka kha chu ka lama kon kala chu ti anin kuwa lai chu alo mu mana wangin o ka ti palutuk thom nei loving ka ro kala englo nia khuta in leng kan neya nang mani an mudu chu ni mai thei chu ko kon khil chu ni tin in thlakung angweng tak chuan a le le wata Yvonne le Christopher te po chu anin thla wat bok tunge lo leng niang le anzu chuk chu Mark spy kha nia engei do ti don an ti chuan Alexan min lo ti ga tuna chuan engkim pe felani to wangin a in lama lo le le turin a du chu ni ti chuan kan hna kan tran le theinan atita chu tho chu Yvonne chuna khiatin engwang ni Alexa chuan ma ka chu kan ti khera phone call to pona in khil thei tholom atia alung oi do don dona ma se tom soyak chuan hoi teu chu tianga thinram tur poni lem lo chuwa atia ma se Christopher le Yvonne chuan chu somna chu an chang mai theilo Mark ne na chuan Christopher le Yvonne chuan kan lo soi ho ve photanga ti chuan min lo khathiam la ti khan lo thula thutuk na kan lo siam ve lo kange atia chuan in chung da man chawa Christopher le Yvonne chuan an soi dun ta Christopher chuan Alexa hi kan te tonga ka khiat to nia a thian thani in tuna boina po hian a top thlenga puiturin kanin tiam tua chu wang chuan in kan le le ngei chungai mai theini atia ma se Yvonne chuan chu du chia lo ani na taka chuan Christopher nen hun tholan mangdun chho theidon chia ma se Alexa ne na abok han le le chu lawa Alexa te nen hian bo ro ko omna sa to lu tuka chu wang chuan tun ma nga pa ngai taka han ho le chu a ha sa deu mai thei engtin nge kan ti don ti nan ngai tu awang maya chuta Christopher chuan ti dang ka khia heti hian kan ti mai don nia ati chi chu Mark kha akon lang talol maya ka kon ti boi chu poi ka ti khop mai ma se roi tak helai hmuna hin ko thei dawa ka let le wa tangai wangin in chan chu khiat ka vadu ve mole enge ne in thutluk na ni ta han tia Christopher chuan nia thutluk na chu kan siam tolom Mark Alexa ne na chuan he thu hi soila kan du ni chutia Christopher le Mark te anin biak mek lai chuan Alex te in lama chuan Gideon chuan afapa ne la chuan Alex he chol kan man zo hian kan kalna tur mun danga hian min ron zui vela kan vati ve male atia Alex chuan khoi hmuna ngein kaldon ati chuan inu nen kanin nei tira onemon kan man nam hun nuam tak mai nia tin an kalna tur mun chu han sui vela chutia an sui lak lo lai chuan Flora chuan Alex in how Justin hi enge chanchin khiem atia khobik nang nang manin khriang chukati hei rai wang maya antia Flora chuan apun hena hianin akalani mai thei apun hena kal hi chuanin atlei thin khopa
a chon chin hi engma kan kha ve ngai lawa ron soina chang la hi kha ngai buk si lo Justin hi chu kan khria thiam ngai ti ka khil to che kha atia ma se Alex chuan thilom dan chu anu le pa chuan khria se du wangin ngoi teu Justin hi hetia kan en liam mai hian thil dik nin ka khelawa mani deuh khan kan in bia kan unau zinga hian en fan bik ni na in khetlata ke hi min du sak bik le min duat bik ni na in khia chu wang chuan hei hi kam pai bo sak lo chuan nakina kan ta na min nok le min do tu apo ala tang thei sin atia Gideon chuan engting nge chungai dan chu nei thei kan en dan hin ang vek sia atia chuta Flora chuan Alex chuan a soi chuak mai ang ti hlau takin Alex chu lo mit maya ma se Alex chuan chu tiang ang thuruk om chu tha ni na khelawa kapa kan te deulaya izin kwal thin lai khaida khiem atia Gideon chuan khria e khang hun lai khan ka jin chuak na sa theilo tuka chu wang chuan kha tha ka de talawa tuna chuan ka jin na pianga hetianga chung kuwa kalze hi ka du towa chu wang lom nang po min lo zuila ka du ni an tia Alex chuan khati hun lai izin lai khan kanu kha ikal san thina ti chuanin a han tia Flora chuan a soi chun zom lau takin a boya tuna chuan hei kan lim tlang to lom ti hian lim tlang takin kan oma ipa duang khan chung kwa lim tak om khom hi tha chu wang chuan kan in ka boina thleng thei duang chi hi chu pel zedila lim tlang takin kan tang ho ngai ni inau po khria thiam na nen kan enanga azia thovele mayang aron tia chuta Gideon chuan nie inu soi chung hai thala chung kwa kan tran ho phat chuan nakina aron in siam thavele emang chung ko hlut zia aron khathiam vele mayang atia ti chuan thodang tam an soi main anu le pa te chu an kal sona nakin deuh chuan mark kha aron let le ta Alex chuan mark chu muin enga tige nang ma chu wini ron let enge nin lo khil che atia mark chuan Alex nena chuan ole achun zom zel chu episode dot le kan ron ti lenga